kan mulai kan omna lai hi ATC durtlang kalkongania tlailam uak kan nei dawn ani voin hi November ni somne pariat thotan ni sangni le somni pali nia chuan tunai andar li le minit nga vel ani ta ome a ti hianin November thla boruak thiang nuam tak mai kan uaka so kan mulai so aizol siperte nia helai kongkal pheizel hi ATC pan na kong ania bong pu par te par chuai to a chuan kapia salam sa ATC chunita kan kalzel chuan helai hi Harmon Children Home ho homna nia in fiam na tual zol no pangten rilai lai khu lai kwan anin fiama tlailam boruak anuam to le maya kan pheizel chuan helai hian ATC gate pui kan ba po don ani mara chu kan pheizel lawanga hei thanglam kan han hoya thasikrim malo nam to a khua thiang nuam ma ti chuan ni tlai ni tla inat tlang at chun then te tin ni tlak to na nu te an thira boruak anuama November thla hi Mizoram a chuan boruak nom lai takte po ni ome a ruah tui om lo chuan ti chuan ATC va thleng phei chi a lo deuh khan tian kan let chho le anga so ta leitan ti mai te ang lampang pe nga khan kan let chho le anga tlai ni tlatur sen phut noya boruak thiam nuang tak mai hi pake hankal anuam ma tuna hian hetia ka kallet hian sota durtlang durdarsan khilai tlang sang deuh khi durdarsan mual chho te poni mai thei aizol durdarsan kendra omna tlang chho ni mai thei chu mi ton tir chu so ta kan pheizel chu kan po phei dona ti hian November thla bom pu par mun tin mai an par eng chuai to a chuan ale le lamani chuan in tlemin kan ha ve tan to a ti hianin tlailam uak boruak nuam tak noya doctor den minute sam thum tal kal turan ti hi kan han tum ve chin dona hi tlai ni tlaturin thanglam pang thingkung ten chun tin hei tuna kan hmu hi ATC bus office lampan alo ho tur ania kawng sirah hian ti hian alo ha chawl te an awm ve a tin uak mek te pawh an awm a tichuan tlai ni tlatur ti hianin kan fangphei dawn ani aman hla em a tuna hian minute som panga somni dawn lai chu kan hmang to hetia kan zukal thlen kan let le hi chuan ha thlak ve tan to a thote pawh lian ve hal to ni chuanin kan kal phei zela hei boruak thiang le tlai ni tlaturina
an chun eng te hi nuam em a chuan kan let phei na lam hi hei tlai ni tla in kong thlang lam thingkung te a chun eng sur a hei bawng pupar mawi em a then Bethlehem par an tia thenin ni hoi an tia chung te chu lo par tawh a mun tin mai a khaw hoi a nuam em ani so lai saw ATC panna tira kan tih lan khan ita ti chuan hei thlang lam atang kongpui thlang te kan han hmu a kan kal phei zel chuan sawta Doordarshan le ATC in pen na peng thuam kan vat thleng dawn ani ti hian kawng sira te hian then an lo hah chawl a thingkung niin a rawn chhun a chhip lam a rawn chhun en te awm bawk a tiang chuanin thlang lamah khuan khu niin a rawn chhun eng a awm bawk a pangpar lo par a November thlai a nuam em ani chuan kan kal phei zela nga tian 29 minutes som ni le tlem kan hmang tawh a thawk a lian ve pap tawh ni tuna kan hmu saw kan kal pelh tak ATC tikha ni he mi thlang lam hi Aizawl Siper engve nge ni khung ho khu boruak a thiam nuam em a tlang dung a in khawh phei puta tlasik boruak a lo nih taw wangin a thiang khaw hoi a nuam ani tunang hun hi dam an awm khawp mai kan peih reng lo nih pon heti han ti ve zau hi nuam thin em ani ti chuan hei bawng pupar Bethlehem par chhuaya ki lai hi Doordarshan tawar ani kan awmna tuna tang kan awmna atanga thlir hian han sang vau khawp mai a ko pangchhak lamah hian ti hian bawng pupar te nihoi par te lo par chuk tawh a tiang kan kal phei zel anga exarla thenkhat an lo awm ve zau reng bawk a chuan ni lo tla tawh a henglaiah hi chuan khua a vat ser tawh a November thla hi Mizorama thla kan chhiarah chuan ruah tui a awm lo chuan a boruak hi a nuam ve pawl tak ni thei mai awm e boruak a thiang nuam tawh a ti chuan heti kan phei zel chuan Doordarshan peng kan tih ATC nena in peng thuam lai kha kan va thleng trep tawh ani kan piah deuh mai saw ni tawh a minute somhnih le panga chho vel ani tawh ti hian minute somthum vel hun man nan chuan a tawk ve em helai phei hi tiang kan thlir thla china tikhanin boruak khawm dan pangpar te Aizawl Siper te ti hian na china kan soi tak Doordarshan kendra Aizawl peng chho kha khu lama kan chuk chuan leitan kan zuk pawh dawna helaya peng thuam lai tak mai atanga kan chho khian Doordarshan kendra Aizawl chu kan pawh chho dawn ta ni kan bul tan na kan kal tan na kan tawp le na tur tikhan kan kal chho nga helai kong thlang lam peng hi pu Dr. Lal chung nunga hmun khan ta naupang ho te so an infiam nak taka ti chuan kan chho nga ti hian Doordarshan kendra office compound lam kan pan chho mek ti na ni tuna hian tho polian ta khop mai thlan alum ve phat to so lai so chal fil tlang ani boruak thiama lang
thianga lang thui kho thira nuam khop mai ti hian Doordarshan Kendra office gate kan thleng chho dawna kawng tawpah gate lian pui lo awmanga tah chuan kan lut chho anga kan bul tanna leh kan tawp chho leh na tur minute som thum hun kan hmanna tlai boruak thiang hipa taksa soi zoina hun kan hmanna kan tawp chho na tur ni dawna gate alo lang ta helai thlen chho chuan alum phat to taksa po hei khua hi avot lamani to wangin ne man mo lutuk lo kal kani boka chuti tak chuan in ka than chuak lo na ama se doctor ten a hrisel tok ve thawa an ngai tok velin man mo lutuk lo muang lutuk lovin kan kala taksa lum ve phata hetiang doctor le mithiam ten a tha ti pe chuan an ti kha nia ti pe reng lo mai la tianin pe changin kan han ti ve tin November tha sang hi le som ni pali chanula malo ni to boruak anwa me mawangin heng hun han hoi khoton le taksa han soi zo hi chhir om thran lo boka tian kan bultan lama kan lut chho le a top lam kan nei ta ni nuam khop ain chirom lo thina tian classic rim lo nam to boruang nuam tak kha kan hip ta veng kan taksa alo lum ve phat boka tikhianin khi building office building kan thleng chhowa helai lo ton tir lai kan trin ania chuan office building hi lian deuh hi chhak le thlanga in then phoka chhaklam hian hei program pek chhuatna thleng lian te tower sang te oma impact chhuat chhawn na thaklam building hi studio omna te ne thanglam ero hi chu office te ni ta hian hong tum kan zo phenga ti chuan kan lu na tur zan duty te chanchin thar puan na chu chhaklam duty chhaklam building hian ni chhaklam building hian kan lut chho dawn ani manla thin khop mai hei tuna kan hmu hi tleizong ania aizawl an tleizong hi par tha duh lo khop mai a Mizoram mun then khatah chuan a par tha ve thawanga he tleizong pawh hi a par meuh lo a ti hian awm ve reng thina tha ve hrim ani ti chuan hei na sin eng chi tui kuk par kan tiang chi kha kan office bor bel mi hi a par tlai a November chawhna hei ala vul ve chauh maya tha ve reng ani tikhan kan thleng chho ta office tual minute som thum chukan mang ve ta ni nuam thin le hin chirom lo thin